le vek pula ka channel te below subscribe saka like comment te ko he mi lo ti sa khole turin kan ngen chu Nitin Lalpa nena lendunna April ni sompali tharau chu engkim chui chuak tu ani korin khwami te nena lekha thon pakhat nabung ni chang som le som pakhat keini ero chu chung chu pathian in tharawin min shia tir ta ani tharau chuan engkim a chui chuak si thin ani pathian thuril po mishing thote chu mishing ril ru a chunga omvek lo chuan mishing zinga tuin nge shia ang chutiang bokin pathian thote chu pathian tharau vek lo chuan tu manan shelo kan thu chiar tang hian tharau thiang nim poimo ziale thilti thei zia fia takin kan she theya chuwangin tharau thiang lim kan la changlo ani chuan changnge turin a petu pathian nena kan dil fo hi angai ani pathian lekha thu te hi shil fi angai te ani a tekin thu mang te a soi ani awangin mishing thinlungin a shil fia theilo hi tam taka omani chuwangin mi then khatin diklo takin an shil fia pathian thu in atum thel duain an soi pha fo reng ani tharau thiang lim chuan engkim a chui chuak thin ti polan min shila pathian thuril mishingin a hriat fia theilo po tharau thiang lim chuan a hriat fia tir thin ani pathian thu kan chiara a omzia kan hriat fia theilo te po hi pathian tharau thiang lim polna atang chuan a fe em thin ani tharau thiang lim polna atanga hriat fia na chuan hlimna le lomna min nei tir thin bok ani lalpa e chuan a thu man som ro se